Keini hi Aizawl East AYF Religious Committee member te kan ni a, hei thian pali kan rawn thu chhuak a, a mal mal hian introduction kan pe ang a, he lama sir ber ka ding lampang atang hian kan tan ang a, ani hi Lalsawmliana Khiangte a ni a, a dawt ami hi Jacinta Lalremruati a ni a, kei hi H Lalnunpuia ka ni bawk a, tin ka vei lampang ami hi tlangval Sila Remsanga a ni. Vawiinah hian zirlai parukna kan rawn kaihruai dawn a, chapo uanna atanga chhiatna tih kha a ni dawn a ni. Helaiah hian zirlai pawimawh tak mai zir chhuah tur kan nei a, a hmasa berah chuan tun kar kan zirlai hi Daniel-a bunga chungchang kha a ni a. Pathian ina mihring te chapona leh uanna kan neih thin avanga chhiatna rapthlak tak rawn thlen theih chungchang vawiinah hian kan en dawn a ni. Tin, Nebuchadnezzar-a pawh kha kha harsatna chi hrang hrang a hmachhawn a, a tuar a, harsatna tam tak a hmachhawn a, a tuar hnuah hremna nasa tak a tuar a, chutah chuan fiahna a pal tlang bawk a. Chuvang chuan he kan zirlai vawiina kan zir turah hian chapo uanna atanga mihring tena harsatna kan tawh theih te leh chapo uanna Nebuchadnezzar-a'n a inhmuhchhuahna chungchang te kan en ho dawn bawk a ni. Awle, ti zawng hian sawi dawn ila tha nge. Kan zirlaiah hian Nebuchadnezzar-a pawh khan in enfiah nan hun kha a duh rei khawp mai a. A tawp a tawpah chuan i enge amah kha a harh chhuak ve thei hram a ni. Chuvang chuan helaiah hian ka rilru am chu keini pawh hi Pathian hian engtianga nasa in nge, engtianga rei nge hun min pek tawh tih hi ka rilru a lian khawp mai a hei ka zirlai ka zirlai hian. Chuvang chuan Nebuchadnezzar-a anga harsatna tam tak tawh hnua harh chhuah chauh hi a tul ber em tih te hi ka rilru a awm a ni. Chuvang chuan heng harsatna tam tak kan tawh hma hian Pathianin min kohna te pawh hi chhangin min kohna anga a hnung zui te hi han tum ta ila a finthlak hle dawnin ka hria. Chuan i helai kan zirlaiah hian sawi tur a tam khawp mai a, kan zirlaiah hian Belshazzar-a kha a tupa tiin a inziak a, kan Bible-ah hian a fapa tih kha an inziak bawk a, helai chungchang pawh hi sawi tur a tam dawn hlein ka hria a, engpawh nise khalai chungchangah khan enge sawi duh nei te kan awm chuan Sangtea kan sawm teh ang. Aw. Kan zirlai ang deuhah chuanin a hmasa khanin Nebuchadnezzar-a chungchang kan zir a, vawiinah hian Belshazzar-a a tupa heti lai hianin chang hnihnaah hian a pa Nebuchadnezzar-a'n a ti tho na amaherawh chu a tupa tiin kan sawi zawk mah ang a, chutah chuanin Ka rilrua lo lang tak zawka chu i kan thlahtute aiin keimahni tun hun a pawimawh zia hi keimah chuanin heti laia a hma lama ka rilru lo langah chuan a ni a. A chhan chu Belshazzar-a pawh hi a thlahtu lampang a pu kha chu khati khan lal Pathianin a a zilh hauna atang khanin a rawn harh chhuakin chapona atang inngaihtlawmna Pathian ropuina a rawn hmuh atanga damna a neih dan vel kha a rawn sawi a. Amaherawh chu chumi dawt leh chiah chuanin a tupa ve thung an thlah a thlahtu Nebuchadnezzar-a ang lo taka a tupa Belshazzar-a rawn chet dan ve thungah erawh hi chuanin Pathian kan zuina kawngah leh heng kan thil tihna hrim hrimah hianin Ih, kan thlahtute hianin pawimawhna tam tak chu nei ve tho mah sela, amaherawh chu ih tun hun hmang mek te hi kan pawimawh zia kha a rawn langin ka hria a, Belshazzar-a bikah hian. Chutah chuan ih nakinah kan thianten an la sawi chho ve zel dawn tho ta a, kan sawi duah chu ih keimahni nun ngei kan hun hmanah hianin Keimahni kan nun ina Pathian a chawimawi hi a pawimawh ber a ni. Kan mahni tana chak ai khawrh an tih ang deuhin keimahni tan vek chatuah nunna kawngah pawh hian keimahni mawhphurtu kan ni tih kha Belshazzar-a an putu pahnihah khan kan khaikhin deuh a nih chu. Chulai chu heti laia a tan tir te a kan rawn sawi duh chu ni mai rawh se. A tha khawp mai. Ni khalai khan nichina tira kan sawi ang khan a fapa tih leh tupa tih chungchang kha zawhna lian tak awm thei niin ka hria a. I Bible a kan chhiar kha chuan a fapa tih a ni a, Daniel-a pawh khan i pa tih khan Nebuchadnezzar-a kha a lam a ni. Chuan kan zirlaiah hian a tupa tiin a rawn ziak a, helai hi Bible commentary lam tangte leh a zirmite leh lehkhabu tam tak atanga kan hmuh atang chuan i a a fapa han tih kha khami a father Mizo ina pa kan tih ang tak tak ni lovin thlahtu an nihna atanga Nebuchadnezzar-a thlah kal zel an nihna sawifiah nan khan i pa tih khan Daniela pawh khan tawngkam a hmang niin a lang a. Chuvang chuan helai leh fapa leh tupa tih laia kha i kan Bible-ah hi chuan tang ringawt hi chuan hetlaia kan Holy Bible hman thinah hi chuan a fiah lo deuh lek a. Amah chu Bible commentary tanga kan hmuh theihah chuan khami i pa a tih kha a hringtu pa ni lovin thlahtute atanga a inchhui thlah chhawn dan an sawi an sawi awlsamna i ti mai thei ang. I khami kha ni tih kha kan tarlang duh a. A awmzia kan hriat theihna khalai kha tlem tawi te kan sawi leh duh a chhan chu helai hi rilru ah zawhna lian ve thei khawp mai a pa leh tupa tih lai kha i tlai hian Luka bung 14 changkua ah khan Tin, Isua'n Zakaia chung thu a sawi a, Vawiinah in i vawiinah he inah hian chhandamna a lo thleng ta, ani pawh Abra a lo thleng ta tiin a sawi a, ani pawh Abrahama fapa a ni si a tih kha Luka bung 19 changkuah khan Zakaia kha Abrahama fapa tih khan Bible-ah khan a rawn ziak a ni. Amar chu a tak takah chuanin Abrahama te kha Abrahama fapa kha chu a ni lo tih chu kan hri tlang ang Zakaia kha. Amar chu Abrahama thlah zel kal tawh a nih avangin thlahtu a nihna atang khan pa tih a lam a ni. Chuvang chuan helaiah pawh hian Nebuchadnezzar-a fapa Belshazzar-a hi Nebuchadnezzar-a fapa tia sawi rik ve mai ni tih kha kan hriatthiam tlan nan kan sawi zawk a ni. Chuan khalai khan Jacinta-i sawi duh kan nei em? Umm, khalai kha kei kan sawi ve leh zuai nga. Nia kha kha Bible te kan en chuan i Bible ah hian Isua pawh hian kawng hrang hrang lo sawi ve a, chhan chu in pa diabola in pa diabola te pawh lo ti a ni. Chuvang chuanin Diabola fapa fanu te kan ni vek ta mai a ni. Chuvang chuan khatiang han kawng hrang hrangin i mi rin ang vang te leh kan thil tih in ang te khatiang avang khanin tun hma chuan fapa pa fa tih khan an lo sawi mai thin a ni. Tin, helai hianin nichin kan han sawi tak ang khan Belshazzar-a hi Nebuchadnezzar-a tupa a ni a, a fanu a fanu fa a ni. Hei hi i. Kan zirlai leh kan Bible in a sawi dan an lohna a ni a, amaherawh chuanin takah chuanin i Nebuchadnezzar-a tupa a ni a, a fanu fa a ni a, kha kha i kan hriat atan ta se kha kan zir zauna atanga kan hmuh theih a ni a, amaherawh chu kha kha i buaina tur a awm lo a, mi pakhat tho ni tih kha i rilru a hria ila a tha awm e. A lawm awm e. Khalai kha chu kalsan tawila chiang tawk tawhin ka hria a. Chuan Belshazzar-a kha a pu kan ti tawng chu, a pu enge a pu ang lo takin i ti teh ang, khami bungbel chungchang temple-a bungbel thianghlim Nebuchadnezzar-a khan a Belshazzar-a khan a tih bawrhban chungchang te kan hmu chho leh a, khalaiah khan Enge Jacinta-i khalai kan zirlai atang khan a inkha nge Belshazzar-a khan a thil tihsual lian ber ni a lang khalai kha point eng emaw han pek theih te nen. Aw Sunday zirlai ah hianin Belsazar ruai tih a ni a. Hetah hian Belsazaran tihsual lian deuh mai pakhat a nei a, chu chu Pathian Temple thianghlim a bungbel te kha hlimhlawp bawlna a hmuna uain in nan an hmang a, a milian te, a nupui te, a hmei te nen hlimhlawp bawl nan uain in nan an hmang a ni. Tichuanin an milem Pathian te hmaah khanin Chawimawina atan Pathian bungbel thianghlim te chu bawrh bangin an ti a, hei hi a pui em em mai a ni. Ih, hei hi Pathian zah lohna leh Pathian chona lian tak a ni a, Pathian cho leh Pathian beihna hi mihring te tan tih rual a ni lo tih hi a tawpah a rawn lang chiang em em a, a chhan chu Babulon kha a tlawm ta a, Medo leh Persia Kawtah khan hlanin a awm a, a tlawm ta a ni. Chuvang chuan Pathian beih hi mihring tan tih rual a ni lo va, cho rual a ni lo tih hi helai atang hian a chiang em em mai a ni. Thupuan bu-a kan hmuh Babylon hmeichhia pawhin rangkachak no kengin a uain chu hnam tinte intir ve dawn a ni tih kan hmu a. Hetiang chiah hian Belshazzar-a pawhin Pathian Temple thianghlima Pathian Temple thianghlima naute chu tihbawrh bang a ni a, mahse amah leh a ṭhuihhruaite chu mit khap kar lovah tihchhiatin an awm a ni tih kan hmu a ni. Babylon hmeichhia pawh rangkachak no kengin a uain chu hnam tinte a la intir ve dawn a, mahse a la tlawm dawn a ni, Pathian a la tichhe dawn a ni tih kan hmu a. Chuvangin helai ṭianga a pawimawh em em ka tih chu hruaitu te zirtirtu te kan nei thin. Khawvelah tunah zirtirna dik lo te hi a tam em em a, chung te chu mipui te an zirtir a, mahse hruaitu te chauhin an tuar dawn lo va, an zirtir an thu awi mipui te pawh khan kan la tuar vek dawn a ni tih a chiang em em mai a, a chhan chu Belshazaran ti turin thu a pe a, no thianghlim chu ti bawrh bangin Pathian temple a naute chu an ti bawrh bang a, mahse Belshazzara chauh tuar lovin mipui te pawn an tuar a ni. Chutiangin Babulon Hmeichhia pawhin rangkachak no kenga uain chu hnam tinte intir a, a ti a ti a. Hetah hianin Babulon Babulon hmeichhia chauhin a tuar dawn lova, a hnam a intir te pawhin an tuar ve dawn a ni. Chu vangin tunah hian zirtirna dik lo ten min hual vel a, heng laka ta hi min zirtirtu te chauh an tuar dawn lova, hotu te ah innghah leh zirtirtua te innghah a that loh zia leh a pawi zia chiang hlein ka hria. Umm a lo awm khawp mai Jacinta-i. Ka laiah khan kan let leh lawk ang a. Ka tia Belshazzar ten ruai an han ṭheh a, ka tia nawmsit an bawlnaah khan Daniel-a bunga changli-ah khan kan hmu a. Helai kan sawi leh lawk duh chu kan zirlaiah hian a chang a rawn kuat chhuah kha kim lo deuh va. Chuvang chuan helaiah hian bungbel thianghlim hmanga an in bungbel thianghlim te hmanga An inlai ngeiin Belshazzar puipa te chuan rangkachak te, tangkarua te, dar te, thing te, lung te a siam a. Lung lung te siam Pathian chu a chawimawi dur dur a, a tih laia kha kan changvawnah kan zirlaiah hianin ih thir tih kha a rawn telh lo va, Bible ah hian thir tih kha a tel a, a hnuaia rawn helaia an sawi zauna pawh hian thil chi ruk Chhinchhiah tlak tak tak tiin kan zirlai pawh khan a rawn sawi a, amaherawh chu kan zirlaina rawn tarlan a hi a rawn kuat chhuah hi kim lo deuh a ni tih lai te kha zirtu ten nakinah pawh kan lo hriat atan kan tarlang leh duh bawk a ni. Helaia kan zirlai hian an chhut kim lo a nih ka ring a, tihsual palh te pawh a nih ka ring a, chuvang chuan chiruk hman bungraw chi hrang hrang chiruk kha a rawn lang a, chuvang chuan Kha bungraw hrang hrang chi ruk te khan awmzia a nei ni tih kan zir laiin min hrilh a, chuvang chuan helai a chinga chauh a rawn lang kha tihsual palh a ni tih lai kha kan sawi lang ve leh lawk a ni. Le, Sangtea kan sawm ang. Aw, ka Belshazzar a ruai siam chungchangah khan ka rilru a lo lang lang chu Pathian biakina bungraw thianghlim te kan zah a tul zia A rawn lang daih in ka hre keimah chuan a rawn lang a ni. Ani pawh kha engvangin nge kha i chhiatna kha an lut kan tih chuan kan zirlai pawhin min hrilh tho a, khalaia a zuk no vel biak buk temple no vel a tih bawrh ban mai bakah khan Pathian a hnuai chhiah zia kha a rilru tang leh a chet zia tang khan a lantir ta a. Chulaiah chuan ka rilru a lo lang a chu ah mi thenkhat chuanin Pathian biak buk kan han tia biakin heti lai hmunah biakin te kan han nei a, amaherawhchu chu a chhunga bungrua leh thil kan enkawl danah pawh hianin ih heti lai pawh hi kan in enfiah viau chu a ngai thinin ka hria. A chhan chu I heng tiang te te kan inzir loh chuan Biakinah hianin nungchang mawi hi a put hleih theih loh a ni. Mi thenkhat chu a naupang thenkhat nu leh pa ten an zirtir miah loh chu Biakinah ten han lut a, a chang chuan an tlan zuai zuai a, an tlan zuau zuau a, a chang leh khuang te kan Biakinah phei chuanin an rawn a khuang vuakna fung nen hei chawlh lawk lai ang chi ten heng tiang te hian khuang vuakna fung te a han vaw leh A khuang an han vaw leh dup thin a, ih heng tiang ang chi teng te pawh hi ih he kan zirlai tang hian nu leh pa te leh thalai ten kan zir vek dawn ta kan zirlaiah hian chutah chuan biakinn bungrua eh biakinn chhunga awm hrim hrim chu Lalpa bungraw thianghlim a nih zia ih kan fate pawh kan zirtir a ih kan hriattir hi a tul viauin ka hria a ni. Hemi kawngah hianin tlakchhamna tam tak kan nei a, a chhan chu naupang in chawlh lawk laia bungrua pawhin bungrua lo va eng emaw lo va khawih mai mai ang chi te, ninhlei nana lo hman ang chi te, tin chu baka puitling zingah pawh biakinn chhunga selfie leh hei thla han lak mai ang chi te, heng tiang te hi mite hnenah entawn tur kan hnutchhiah miah lo va, Pathian awmna a hmun thianghlim kan zah lohna a hmuna kha kan zah loh rualin khalaia awma te khan kha hmun an zah loh chuan an biak Pathian ngei pawh kha an zah thei dawn lo, kan zah thei dawn lo tih kha a hriat a hriat reng maiin ka hria a, chulaiah chuan ih keimahni pawh hi kan inzir zel, Pathian nena kan inkar kan siam that mai bakah hianin ih a biak buk te kan zah a, ih Kohhran bungraw thianghlim teng te pawh hi enkawl kan enkawl that a pawimawhin ka hria, khalai te kha kan lo sawi ve leh lawk ang e. A lawmawm khawp mai, khalai khan bungrua Pathian Biakina bungraw thianghlim te kan zah a tul zia sang te khan a rawn sawi lang a, ka kha tu te pawhina kan thinlunga kan vawng a, kan vawn a, kan tu leh kan fa te pawh heng thilah hian kan control a, kan enge zilhau te pawh hi a tul hle niin a lang a ni. Leh a dawtah kan kal chho vang a, chumi hmain Jacinta khan Jacinta-i khan Daniel-a bunga chang atanga chang rit kha lo inring sela. Ka lai khan enge tlangval sawma tuna kan sawi tawh chinah khan han bel duh te in la nei em? Chang atanga chang rit khan. Ka lai khan tlem kan bel ve leh zuai ang a. Ka lai hian Belshazzar-ana hemi Temple-a naute khatiang ang ho a puina a rawn hawn an lak chhuah leh kher na chhan kha i eng dang vang a ni lo a, a chhan chu a chapo vang a nia. Tah khan a awmzia takah chuan Israel te Pathian a ngaihnep zia leh kha ho kha a kut hnuaiah an awm a ni tih entir a duhna I a mizia te hmaah khan a insaw duhna, a chapona avang khanin khang ho kha kan hneh a ni, kan kut hnuaiin awm tawh a ni tih entirna atan khan chapo takin khang no kha a lak chhuah tir a ni a, kha kha i a tihsual lian tak pakhat pawh a ni. Tlem kan belh vel zawk a ni. Tha khawp mai. Tunah chuan Daniel-a bunga changa atanga chang riat. Daniel-a bunga changa atanga chang riat. Chumi lai tak chuan mihring kut zung chang hi a lo chhuak a, Lal in bang chu khawnvar dahna ep lamah chuan a rawn ziak ta a. Tin, Lal chuan a ziaktu kut tumbung chu a hmu a, tichuan Lal chu a hmel a dang a, a rilru te chu a buai zo va, a kawng ruh chuk tuah te chu a zawi zo va, a khup te a inkhawng hlawk hlawk ta mai a. Lal chu ai kaih thiam te, kaldai mi te, Aisan thiam te rawn hruai tur in tiin a au vak a. Tin Lal chuan Babylon mi mifing te hnen ah chuan tu pawh he ziak hi chhiara a hrilhfiahna mi entir chu puan sen duk sin tir a ni ang a, a nghawngah rangkachak khai diat awrh tir a ni bawk ang a, rama roreltu pathum te zinga pakhat a ni ang tiin a sawi a. A tha e. Tichuan Lal mifing te zawng zawng chu an lo lut a, mahse ziak chu an chhiar thei lo va, a hrilhfiahna lah Lal an hriattir thei hek lo. Awle, tuna kan hmuh ang khan Daniel-a bunga chang atanga chang reta kan hmuh ang khan kha nawmsip an bawl a, zu leh wine te, rangkachak te, tangkarua te, dar te, thir te hmanga hlimhlawp Pathian temple thianghlim atanga bungrua an lak chhuah hmanga hlimhlawp an chen lai khan Bible changa kan hmuh ang khan bangah kut tum bunga inziak khan hmu ta a ni. Helaia ka zirlai ka rilru awm chu nichina kan sawi ang khan Pathian temple thianghlim bungraw thianghlim te tih buang bar hi Pathian hian a va han ngai thei lo em, Pathian ngeng a va han chhun em tih hi ka thinlung ah a lang a ni, zirlai ka zirlai hian. Chuvang chuan khatiang anga tih bawrhban rual rual khan in ti teh ang, khatia hlim taka hlimhlawp an bawl lai khan thawk leh khatah a hremna tur hriattir lo ni ta a ni. Chuvang chuan Pathian temple kan zah lohna hian kan nunah nghawng rapthlak tak a nei thei dawn a ni tih hi he zirlai atang hian ka zir chhuak tih kha tawi tein kan sawi duh bawk a ni. Le, Sangtea. Aw, khalaiah khan ni e, i biak buk a pawh kha engvangin nge Belshazzar-a khan biak buk bungrua kha i a tih vang duh a duhna thinlunga kha a hmasa berah chuan u Sawma sawi ang khan i a chapo mai bakah khan Pathian a zah loh zia leh Pathian kha engah mah a ngaih loh zia kha a rawn lang chiang in ka hria. Chutah chuan keini pawh i Pathian thu a tia biak buka i ninhlei leh nungchang tha lo leh he a biak in chhung hung chhungah kan ti mai dawn mi inkhawm lai te a i chewing gum thial nuai nuai kan tih ang chi heng tiang deuh teng te hianin i Pathian kan zahna ai mah chuanin Kan zah lohna a lantir zawkin ka hria a. Pathian kan ngaihnep zia. Aw, Pathian kan ngaihnep zia. Kan bulah a awm ve reng a, min hmu reng a ni tih hre lo a, kan luhlul zia bakah khan a nia. Chu chu Belshazzar ang tho khan chapona vang pawh chu a ni thei tho ang chu. Pathian thu leh amah kha kan ngaihhlut loh zia kha a ti lang thinin ka hria a. Heti lai hian ani pawh khami a thil tih Kha mi sangkhat lai a nia ruai ṭheh tur khan a sawm a kha i a nupui te a hmei te nen zawng zawng mi sangkhat ina i bungbel thianghlim an han hmang chur chur kha chu a Pathian mithmuh ah phei chuanin a rapthlak viau dawn ni tih kha a hriat a, chumi zawh leh chiah a zana thil thleng chu a lalram tluk chhiat chungchang kha a rawn deng zui nghal a, keini ah chuan A, keimahniah chuanin i vawi leh khatin i kan chungah khang tiang hremna chu a lo thleng lo mai thei. Amaherawh chu i nakin zelah kan tu leh fate tan bakah keimahni tan ngei pawh Pathian kan zah loh chuanin i enge ringtu kan nihna ang khan kan hlen chhuak thei dawn lo a ni tih kha a chiangin ka hria a. Chulaiah chuanin A khalai kha kan sawi theih ni mai rawh se a, nakinah kan la rawn sawi belh leh zawk dawn nia. Khalaiah khan kan kalsan a, kan kal tak san tak tak hma zirlai zir tur pakhat han sawi chhuah leh ka duh chu kha an bung bel te Temple thianghlim atanga uai in nana an han hmang vel tur lai kha ka mitthla a ni, ka zirlai ka zirlai hian maw kan mitthla a, entirnan keini angah chuan Sacrament bung bel te Kan sacrament no te, kan khatiang bungraw thianghlim kha zu in nana an han hmang tur lai vel kha ka mitthla hian ka hmul thi hi ding thei a ni maw? A rapthlak hi ka ti lutuk a ni. Amaherawhchu chu chu tih rual chiah chuan khang ang bungraw thianghlim kha keiniin lo hmangin lo ti nawm nah lo mah ila, Nachina Sangte sawi ang khan biak inchhunga awm dan dik lo Maw? Nun dan tha lo bik inchhung awm dan tur ni lo anga kan hriat anga pawlawh tak maia kan han thu te, maw? Phone kan han khawih te, chewing gum kan lo ṭhil a, thil dang kan lo ngaihtuah daih te hi. Khang ang bungrua chu khawih kan kutin khawihin no in ti bawrh bang ve lo mai la, khang ang tluk tho khan i ka ngai serious a ni. Kan chet ziak a. Aw, chuvang chuan awmzia chu Pathian hi kan zah tawk lo ah Ka ngai ni. Chuvang chuan keini pawn khang ang khan bungbel te kan va ti bawrh bang ve kher lo a ni thei e. Amaherawh chu biak inchhunga nungchang mawi lo leh duh dah taka Pathian duh lo a ni tih kan hre reng chu i thlah dah vanga kan awm hian Pathian lung kan ti awi lo thei ni tih kha kan zir chhuah tan kan sawi tan leh zawk bawk a ni. Chuanin kan kal chho zel ang a, khatian awmsip an bawl lai khan bangah kut bung khan thil a inziak a, a mang ang ta a ni. A mang ang em em mai a, tuna kan kan chhiar ang khan Bible chang kan chhiar ang khan kha kut bungin a thil inziak a hrilhfiah thei apiang chu tiin lal khan i lawmman pek kha a tiam tawp mai a ni. Kan zirlaina rawn sawiah hian lawmman pek a tiam hi pathum a ni a, pakhatna hi a pakhatna pawh hi enge lal kha mang ang tawk a ni tih kha hriat a ni. A lawmman siam kha a sang em em a ni a tawk tara kha maw? Kan zirlai hian ti hian a rawn sawi a, puan dum pawl hmanlai huna lal leh milian ten an sin ang rawng a rawn ti a ni maw? Chuan rangka chak khai diat hian dinhmun sang taka ding a intir a ti bawk a maw? Puan dum pawl khan a intir kha chu lal milian te. Maw milian lal pawn a ngaihsan maw lal meuh pawn a ngaihsan chin tih entir na ni ta ni khan puan dum pawl han sin tir a te kha. A dawt leh chuan tuna kan sawi ang khan rangkachak khai diat hian dinhmun sang taka ding entir tia lal in dinhmun sang taka a din tir ni kha chu kan duh theuhin ka ring a tiraw Jacinta kan duh vekin ka ring a ni. Chuan a pathumna pawh hi theu neu lo khawp mai lawm an tawk ta hi. Lalram chhunga roreltu pathumna dinhmun a la ti a nih chu. Kha Babulon lalram khawvel lal ropui, lalram ropui em em, lal ropui ber kha hun lai khan a ni Babulon kha. Chutlai kara maw lal dinhmuna ding ve thei han nih ringawt kha chu a sangin a ropui ka ti khawp mai helai hi. Chuvang chuan Helai dinhmun a tawk tara hi a theu neu lo khawp mai a, Belshazzar-a hi a mang ang ve tawk hle niin a lang tih kha kan zirlai hi atang hian kan hmu thei awm e. An sawi zawm leh ula, Jacinta-i. Thawhtanni zir zirlai a ni a, sawmloh inleng tih a ni. Helaia thawhtanni zirlaia kan zir chu Belshazzar-a lal pangah khanin Kut tum bungin thil a rawn inziak a, chu chu a hlauthawng em em a, khur hlawk hlawk tih kan hmu a Bible ziakah khan. Chu chu a hrilhfiahna a hrilhfiah thiah hrilhfiah turin ai kaih thiam te, ai en thiam te a ruai a, Babylon ram chhunga mifing te kha a hrilhfiah turin a ruai a ni. Lawmman tha tawk tak pathum a tiam a, a lawmman te hi a ropui em em mai a. Mahse, an ram chhunga mifingte khan, mithiamte khan a hrilhfiahna an hmu zo miah lo va, anmahni tawnga inziak ni mah se a hrilhfiahna an nei zo lo va, lawmman hi mihring taka chhut pawn a a it awm hle a ni. Mahse, tumahin an hrilhfiah thei lo. Helai tanga zirlai pawimawh tak kan zir chhuah tur chu Pathian tel lo finna hi engmah a nih lo zia a chiang hlein ka hria a. Bible chuan Pathian thih hi finna bul a ti a, Babylon mithiam mifingte kha An ropuiin an fing tak zet a ni. Marawh chu anmahni tawnga inziak Pathian thu ril taka an hrilhfiah zo lo tlat mai a ni. Mahse chu chu Babulon, Babulon ram chhunga finna zir ve tho Daniela kha chuan a hrilhfiahna a pe a. Daniela kha chu Pathian Thlarau Thianghlim atanga finna chhuakin a awmpui a. Chuvangin mihringte tih rual loh kha chhandamna kawngah pawh i Pathian ṭih chunga finna hi a ropui a, chhandamna kawngah pawh hian a lo pawimawh hle a ni tih helai atang hian Kan zir chhuak in ka hria a, tichuan Pathian Pathian tel lo a nihna ropuina chawimawina te hi engmah a ni lo, khang nihna lawmman ropui tak pathum te kha Daniela khan chang thei in la thei pawh ni se rei lo te atan a ni tih Daniela pawh khan a hre chiang em em mai a, chuvangin ral leh mai tur khang chawimawina ropuina te kha A it awm viau in a rinawm lo a ni. Chuvangin Pathian tel lo ropuina leh chawimawina hmingthanna te hi engmah ni lova chatuan daih hi engmah awm lo a ni tih hi helai atang hian zir chiang hle ila a tha in ka hria. A tha khawp mai. Sawma sawi bel duh na nei. Aw kei chu a pat lo Pathian thu em em pawh ni lem lo a, kan sawi bel vel a duh chu helai hianin i ziaktu pakhat chuan helaia kut Bungina lehkha rawn zia hi a ti. A eng reng a ti a ni, a ziah zawh tawh hnu pawh khan maw? Khami vang khan he lal pawh hian hlau a ni. Eng takah chuan a khur nasa a ni. Chu chu helaiah hian a thil tiamah khan a pathumnaah khanin roreltu dinhmunah khan pakhatah khan dah a tiam a ni. Kha kha engvang nge kan tih chuan helai kan zirlai pawh khan a rawn sawi tho a, marawh chu helaiah hianin ih Sangkhazaria 54 thleng khan tuman Belshazzar hi an hre miah lo mai a ni. Lal a nih kha an hre lo a, lal hnung ber erawh kha chu a pa i Nabonidus-a kha lal hnung ber a ni. BC 155 khanin a ni ta a. A fapa Belshazzar-a hi BC 153 khanin a pa rorelna puitu tan han dah ve chauh a ni. Chutiang chu a ni ta tichuan a pa hi Mi inzir mi deuh mai a nia. Tichuan, i heti hun lai hianin i engtin kan ti ang, Arab ramah sapelin a kal daih mai a ni. Amah hi sapel nuam ti mi a ni a, tin thil zir mi a ni bawk a. Chuvang chuan i khatiang khanin a chhuak daih mai a, chumi vang chuan helaiah hianin i an ram Babulon an rawn run tum hian a awm ve lo a. Tah chuan a fapa khanin i Belshazzar khan a ai lo a awh ta. Chumi vang chuan helaiah hianin i Helaia roreltu pathumnaah khanin Belshazzar khan dah thei chauh ni ta a ni. A pa kha a hmasa berah chuan roreltu dik tak a nia Babulon-ah khan, a ni kha pahnihna a nia. A pathumnaah khan hemi eng nge kut tum bungin a rawn ziah khami hrilhfiah theitu kha pathumna khan a dah ve thei chauh a ni tih kha i an zirchhawmna atanga kan hmuh theih te a ni kha kha kan sawi ve leh duh zawk a ni. Nia, i Daniela hi zir ngun a ngai khawp mai a, chhan chu Bible atang leh kan zirlai atang ringawt hi chuan fiah lo lo tam khawp mai a, chuvang chuanin i chhiar zau a ngai khawp mai a, hei Sawma a rawn chhiar zau a, en lawmawm khawp mai, kan fiah uar uar mai tiang kha chuan. Chuanin kut tum khan lehkha a rawn ziak a, a chhiar thiam ta lo ta a, Nachina Jacinta sawi ang khan Aisan thiam te kal dai mi te maw kal dai ho te aian thiam te pawh kha an beidawng a ni. Chuanin an beidawn hnuah khan Tih en a khan hre si lo a, Lalnu kha rawn lut ta a ni maw? Lalnu khan an harsatna kha enge ni? a rawn ti a, chuan an Lalnu Lalnu khan khang harsatna rawn solve theitu tur, rawn rawn hrilhfiah theitu tur maw mihring an awm thu kha a rawn sawi a, khalaiah khan Daniela a pu hun lai tang tawh a mithiam leh a pu pawh vawi tam tak mumang lo hrilhfiah sak thin tu a awm tih kha a rawn hre chhuak ta a ni. Chuvang chuan a nupui khan a rawn kawh hmuh ta a. Amaherawhchu chu i Belshazzar-a khan Daniel-a han rawn kha chu a chak lem lo a ni. A chhan chu Nachina sawiah khan a chapo em mai a. Bakah i Nachina tlangval sawma rawn sawi ang deuh khan Nebuchadnezzar-a hi A lal dan kha enge hei? I ama lal ram bik ngawr ngawr ni lovin inthlahchhawn lal chhungkua a nihna atanga lal dinhmun lo chelh ve mai kha a ni ve bawk a. Chuvang chuan a pu te a khami a background kha i a lo chik lo te pawh ni ve thei a, a lo hre lo, a lo ngaihsak vak lo te pawh ni ve thei. Daniela te leh Nebuchadnezzar leh Daniela te relation pawh kha a pu te chanchin pawh kha a lo hre vak lo pawh ni ve mai thei a. A lo hria nih pawn A hre thui lo pawh ni ve mai thei a, amaherawh chu i kan zirlai ina rawn tar lanna chuan Nebuchadnezzar Belshazzar kha a chapo vangin khang ang Daniela i upa fing tak tawh mai kha i a thinlungah khan a lang pha lo ni tih kan zirlai hian a rawn sawi a ni. Khalai khan sawi zawm duh kan nei ang Zangtea. Pakhat kan sawi duh chu ni e. Tikhan mang an na nasa deuh kha an tawk ta a hlau a keini pawh ni tho ta ila kut bung ina banga eng emaw ni rawn ziak ringawt kha kha chu han hmui lem phei chuan a hei kan tet lai teng te pawh khan kan tet lai han ti leh kan la naupan deuh lai pawn a I eng nge kha nawng sawh no an ti mi khang tiang te an an han sawi lek chuanin zanah te kan leng rei ngam lo va, khang tiang ang deuh khan i lal mang ang kha ah kei chu ka hrethiam lutuk a ni. A chhan chu i an hun laiin khang tiang kha thil awm zen zen lo a ni maithei a, tin u u Sawma sawi ang deuh khan a hawrawp a, a thil zia banga rawn lang lah kha a la eng reng zui bawk si. Khami nen phei khan chuanin a mang ang viauin ka ring a, tin amah mai bakah khan a chhunga a awmpui zawng zawng kha an mang ang a ni tih kan hre ta a, chuan ni e, hetah Jacinta-i Jacinta-i sawi nen khan han kai kawp ta ila, chutah chuan he khawvel thil leh finna tena i kan hlauhna, kan manganna, kan thlarau nun i khawhar leh chau em em mai thin te min hneh theih loh zia, he khawvel finna ah chuanin engmah inhnangfakna tur a awm loh zia leh anmahni pawh kha an tawp an mang anna ah chuan ih Belshazzar-a nu kan ti mai dawn mi a pa nupui khami kha a rawn lang chinah chuan Pathian mi a rawn awm zia kha a rawn sawi ta, chulai ka rilru a leh ka zir chhuah a lo lang ah chuan mihring te hian kan mang anna tawpah hianin Pathian bawk bak hi chu Belh tur kan lo nei lo a, kan harsatna min sut kian pui turin ani bak hi chu Pathian bak hi chu a awm lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh viau in ka hria. Heti laiah pawhin anni pawh kha a tawpah chuan a chutin engpawn chapo se lo an lo chapo in an lo inti ve viau a, Lal ropui pawh an lo inti viau mai thei a ni. Amaherawhchu chu mihring ropuina leh theihna hi chuan chin tawk a lo nei leh thin a, a tawpah bawk chuan Pathian bak kha che leh tur a awm chuang lo a ni, engkim chunga roreltu a nih zia kha A rawn lan chhuah lehna kha a niin ka hria. Chuan Aw kan lo leh rawk ang a, a mak ka ti em em chu helai kan zirlai pawh khanin a rawn ziak a, khalaia banga rawn inziak a kha anmahni tawng hman ngei mai Aramic tawngin a rawn ziak a ti a ni. Mahse khami kha a chhan an hre chung miah lo mai a. Khalai tak khan a mak chu ka ti khawp mai a, anmahni tawng hman reng mai hmanga a rawn ziak ni bawk si a chhan an hre thei miah lo kha. A chang chuan kan ngaihtuah thin a, keini pawh hei Mizo tawng kan hmang ta a, Mara chu hetah hian eng Aramik ah hianin an tawng upa deuh te rawn hmang a mi aw ti te kan ru awm a, keini pawh tunah hian kan tawng tawng upa deuh te rawn ti ta seng hre lo tam tak chu kan awm mai thei ni. Khatiang khanin Tlemin engmaw deuh hi helaiah hian tawng hi a rawn hmang ami aw ning tih kha ka rilru ah chuan lo awm deuh hlek a, hei hi an han hriat theih loh danah hian maw anmahni tawng hman ngei ni ve bawk si ah khan chu chu ka ngaihtuahna a ti buai ve khawp mai khalai khanin. Aw a tha khawp mai. Khalai kha kan zirlain atanga kan hmu a ni awm a lang chu. Kha an tawng ngei ni siin chhiar theih loh kha Pathian an ropui zia lantir a tumna a ni a ti a ni kan zirlai chuan. Chuvang chuan a ropui zia lantir a tum a, a ropui zia lantir nan Daniel-a kha hman leh duh a ni maw? Chuvang chuan midang khan khang ang anmahni te leh anmahni khalai mipui te leh khalaia umm eng nge anmahni mitdawi vaih thiam te, aisan thiam te maw, aikaih thiam te khang ang ho te pawna an chhiar theih nawn chhan kha chu Pathianin a ropui zia lantir a duhna a ni. Tih hi ka thinlungah kan zirlai ka zir atanga ka zir chu a ni. Chuvang chuan khatah khan Daniel-a kal tlangin Pathianin Daniel-a kha i rawn chawisan a tum a, Daniel-a kal tlang khan amah rawn inchawisan a tum tih la dik zawk ang chu Pathianin maw? Chuvang chuan Daniel-a kher kha chhiar thei turin Pathianin ruahmanna a siam niin ka ka zir a kei chuan. Chuvang chuan Daniel-a kha i ko ko lo thei lo, ruai lo thei lo, pun lo thei lo dinhmunah khan an ding ta a ni. Chuan Daniel-a khan an han ko ta a, kan hmuh ang khan i Daniel-a khan thil khang a kuta inziak kha Daniel-a kha chuan Pathian tanpuina avangin i a rawn puang chhuak ta nia ka ngai a kei chuan. Chuvang chuan Pathian hian thil tam takah hian a ropui zia puan chhuah a tum nan hian hmanraw chi hrang hrang hi a nei ni, a hmang thin a ni tih kha i ka rilru a awm a, kan lo zep ve zawk a ni. Chuan kan kal chho zel ang a, i Daniela khatiang khan koh a ni ta a, Chuan Daniela kha a lo kal ta a ni. Khang hmunah khan. Khalai chhovah khan eng nge Daniela a rawn kal a, a hrilhfiahna chungchangah khan kan pen chhoh hmain han a hrilhfiahna chungchang kan sawi hmain han bel leh duh lawk nei te kan awm em? Khalai khan helai zirlai kan zir a. Kan rawn lang ta mai mai chu. Khatiang khawpa nih tawh hnuah pawh khan he Belshazzar hi a chawpawhna hi a la hniam chuang miah lo mai a ni. Tah khan Daniel a han a han biak pawh khan chapo takin a la bia a ni. Maw a pu tena hetah Salatana an rawn man maw an rawn hruai helaia Babulon a rawn awm ve ta. Daniela kha i ni tiraw? An ti leh deuh kher a ni. Tah khan chapo tak mai a lo deuh vel a ni. Aw, lo la deuh tho a ni. Khatah khanin i helaiah hian he Belshazzar hi a chapo hle a ni tih kha i a langin ka hria a. Tin, helaiah hianin i kan kalsan tepin ka hria a. Helai kan zir chhuah chu i kum upa te hi kan hnual sutin leh kan hnamchhiah mai tur a ni lo tih hi keimah chuan I kan zir chhuak ve daih mai a ni. A chhan chu, Daniel-a atangin aw, maw? Daniel-a pawh kha kum sawmriat mi vel a ni tawh a ni. Heti hun lai hianin chutiang mi chu ni tawh a, tunlai angah chuan putar kan tih ang chi a ni tawh a. Tin, helai pawh hian a nihna takah chuan Belshazzar-a pawh hian Daniel-a hi a lal a lal tirh khanin kum thum vel kha chu a lo thawk tho a ni. Tah khan a upat deuh tawh avang khanin a thlak pawh a ni tawh maithei a, aiawh tur te kha. Chutiang avang chuan enge la La thalai deuh te kha tiang kha a hmang a nih hmel a, marawh chu a han mang an tak tak chinah kha chuanin Daniel-a bawk kum upa tawh tak kha a la ruai tho a ni. An koh leh tho a, chutiang chuan tunlaiah hian Kohhranah tam tak chuanin Upa deuh tawh te, anni chu an tar deuh tawh, an thluak a tha tawh lo tia han thlak a, khatianga i ti mai duhna te kan nei thin a ni. Kohhran pakhatah phei chuanin tar deuh tawh chu kohhran upa pawh awm tawh lo sen rawn thlak tawh lo. An pastor an reverend te pawh nang chu i upa deuh tawh tar i ni tawh te pawh an ti deuh bawr bawr mai a ni. Chuvang chuan khatiang kha I kohhran hian a awm tur a ni lo. Tih kha keimah chuan ka rawn hetah hian kan zir chhuak a. Anmahni hi engtik lai pawn kan rawn zawk tur a ni. Anni hian dai hriat experience tam tak an lo nei tawh. An hnen atang hian kohhran kalphung te khating zawng zawng kha lak tur tam tak lo awm ni tih kha helai hianin i a zir chhuak ve a ni helai hian maw. A rawn awm khawp mai. Chuan kan kal chho zel ang a. Din an dinhmunna midang tumah hrilh fiah thiam hrilh fiah tu an awm loh a hmuh loh takah chuan loh theih lovin Daniela chu koh a ni ta. Nachina thian pasawm a sawi ang khan an han koh chung pawh khan an lo deu vel a maw hmusit elsen takin a lo tawng khum vel a ni. Amar chu amah bakah khan beisei tur an awm tawh loh avangin Daniela kut chungah chuan kha hrilhfiah na kha a tla ta a. Lalina a thil tihsual te pathum chi thum tarlan a ni a. Pakhatna chuan Nebukanezaran Belsazaran Nebukanezara chunga thil thleng a haider lui deuh tlat a, chutiang ni lo se chuan a pu ang khan sual simin mahni a inngaitlawm ve tur a ni, a ti ni. Chuvang khan a pu Nebukanezara kha I khati khawp khan a lo bawh chhe hnem ve a ti teh ang. Pathian kha nasa takin a lo do dal a ni. Vawi tam tak a do dal a, Pathian pawn mumang atang ten warning tam tak a pe a. Amaherawh chu vawi tam tak a do dal a, amah sela Nebuchadnezzar-a khan i a hun tawp lamah chuan piantharna kha chang tlat mai a ni. A chapona kha a hlip thla a maw? A chapona hlip thlain i Pathian minung a kha chibai a buk ta tih kan hmu a ni. Mahse, khatiang ang lo tak khan Belshazzar-a chuan i kha a hun tawng atang pawh khan i a pu experience te kha lo hria in i lo bengkhawn sela chuan i e khai ka pu pawh chutiang khatiang kha lo nia e ka dinhmun hi hetianga ka awm chuan a him dawn lo ve keipawh ka insiam that ve angai ni tiin ngaihtuahna kha seng zawk ta silang chuan Belshazzar-a hi a ti fuh tur a nia Amara chu i khang ang Experience nei lo pawh ni lo a, i ti teh ang. I an vawi khat tawn na ni lo a, a pu te atangin khatiang thil tam tak han tawng tawh a, mar chu khang khan a ti harh zo ta tlat lo a, chapo na in a thinlung a luah khah tlat avang in i khang ang kha a ngaihtuah chhuak zo lo a ni tih kan zirlai hian a sawi a. A pahnih lehna chuan Belshazzar-a'n temple naute uai uai in in nan leh milim fak nan a hmang a ti a ni. Maw nachina kan sawi ang khan khang kha i a langsar zual pahnihna a ni a. A dawt leh ah chuan pathumna ah chuan Lal khan ama nun leh a kawng zawng zawng te a kut a kawltu Pathian chu a chawi mawi lo a ti. Khalai kha ka thinlung a hneh khawp mai a, Daniel bunga chang 23 ah khan. Chuvangin Lal Belshazzar-a khan a nun kawng tin rengah khan Pathian kha chawi mawi lo ti tawp mai ni. Chuvang chuan keimah ni pawh hian engtin nge han inchhut ta vang vang ila kan nun te hian kan awm dan te hian Pathian hi chawi mawi em? Tih te pawh hi kan inzawh ngun ve hle chu ngaiin ka hria. Keimahni duh dan ringawt in nge kan lo nun thin a, Pathian duh dan in tih te pawh helai hian izawh na awm theiin ka hria. Khalai khan sawi zawm duh kan awm em? Thiante sawi hma lawkin Nilai zirlai a ni ta. Ka rilru a lo lang a chu mi pakhat avanga chhiatna awm zau theih zia a hi. A hei Mizoramah ram kang te pawh kan hria a, a hmun hrang hrangah mei si khat vanga a kan zau theih zia ang chi te. Hei tunah pawh Belshazzar-a sualna avanga Babulon khaw ropui tak mai, a tluk chhiatna thu kha kan hmu ta, Medo leh Persia hoin an rawn run ta a ni tih ka hria. An khaw kulh pawh kha a tha khawp mai a, a fit 20 a hlai kha a ni nghe nghe in ka hria a, an khaw kulh, Babulon khaw kulh kha. Chulai chuan ka rilru a lo lang a lo lang a chu i thenkhatah chuan a kan ngaihdanah chuan entir nan i mi pakhat avang hian I hei tu Setana pawh amah avangin khawvel sualah kan tlu ta a ni tih kan inhre tho ta a. Amaherawhchu mite hi Hetah amah vangin chu chu a chhia a ni, chu chu a chhia a ni tih hi chu kan sawi thei mai thin a ni chu. Amaherawhchu chu keimahni vangin khalai Paula kha a chakin a chak lo thei tih lai tak hi chu inpawm hi keini pawh hianin har kan har chu kan ti ve thin tho in ka hria a. Chulai chuanin heti lai kan zirlai pawh hian Belshazzar-a vangin kha Babylon khaw ropui a lo thluk chhiat na chhan kha kan ni ta. Mite hi chu aw a mi vang chuan khalai kha an ti ta lo maw le tih hi chu a nia. Amar chu keimahni vang hian keimahni theuh avang hianin kohhran pawh a lo chak loin thalai pawh a lo chak lo thei a, thlarau lamah pawh hma sawn thei lo tih laia hi mahni in en hi a har viau in ka hria. Chulai chu mahni in en hi han thei thin ta ila. Kan chapona hi han dah hniamin khat lai te ah khan i keimahni vangin heti lai kan kohhran hi maw Pathian rawngbawlna hi a chak thei a ni tih hi kan chapona ah tanga tlawmna ah han tla thla tai lam chuanin kan zia awm awm vang emaw tih te chu ka rilru ah lo awm a, khalai te kha kan sawi ve lawk a nih chu. Chuvangin Daniel-a khan Nebuchadnezzar Belshazzar mumang kha a hrilhfiah sak ta a, kha mumang a hrilhfiah sak kha Chungchanga kha hei kan zirlai pawn a rawn ziak a, a lar viau mai a, khalai kha kan hre theuhin ka ring a, bukin a awm a tlin tak loh thu kha hriat tir a ni. Chuvang chuan keini pawh hi bukin kan awm a tunah hian kan tling dawn nge dawn lo tih hi keini mahni leh keimahni pawh hi kan in zawh hi tul hlein ka hria. Nakinah hian Isua Krista lo kal hunah hian i tuna Belshazzar chunga thleng ang chiah hian he leiah hian bukin i awm a, i tling ta lo. Min ti ve tih hi hlauhawm hlein ka hria helai kan zirlai atang hian. Chuvang chuan hun tha kan neih lai hian i buka kan awm mek lai hian buk tling ngeia kan nun te kan hman theih nan kan nun te i nasa leh zualin i uluk ang u tih kha kan bel duh lawk a ni. Chuan kan kal chho leng a, chuan khatia Belshazzar-a Daniel-a'n a hrilh fiah ta a, a mumang kha. Chuan khatia hrilh fiah lai mek leh nawmsip an bawl lai khan Medo-Persia sipai te kha an kut bulah khan lo in ready ran tawh a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan i Belshazzar-a kha a hun kha chawp leh chilh khan a liam a ni. A ni takah chuan i ni pawh kha a liam hmanin a kal hmanin ka ring lo. Khami mumang hrilhfiah a nia, i a mumang awmzia te an hriat hnu khan rei lo te ah tihhlum a nih chungchang kan hmu ta a ni. Chuvang chuan i helaia Belshazzar-a chungchang atang hian i Pathian duh lo zawng kan tih hian Pathian hian chawp leh chilhin kan nunna hi a duh lo zawng kan tih chuan min laksak thei a ni tih hi kan zirlai atang hian a chiang viau in ka hria. A sawi zawm duh kan neih chuan khalai khan. Ningani Babulon tlawmna tih a ni a, hetah hian zirlaia kan hmuh angin Belshazzar-a kha Pathian ṭih mi ni lo mah se Daniel-a'n a hrilhfiahna kha a pawm a ni tih kan zirlaiin min hrilh a. Zawlnei sawi angin Babulon chu a tlawm ta a ni mit khap kar lovah. Tichuan Belshazzar-a hi Pathian Pathian duhzawng ti tur leh Pathian lam hawi tura hun tha vawi tam tak pek a ni a, mahse a inhmang let duh lo a ni. Ama nawmsit bawl duh leh hlimhlawp duhin ama duh danin a kal a, a tawpah chuan chhiatna leh boralna a tawk a ni tih kan hria a. Helai atanga zirlai kan zir chhuah theih chu Pathian hnena inlamletna hun pek kan ni a, tun hun hi. Chutah kan la inlamlet lo va, Belshazzar anga luhlul kan chhuah a nih chuan Belshazzar ang ang hi a tawpa kan tawn tur chu a ni tih a chiang hle a ni. Thuhriltute ah pawh hian Thuhriltute ah khan kan hmuh a, thalaite hnena thu rawn tih ah khan amaherawh chu chungah chuan Pathianin inchungah ro a la rel dawn, ro a rel dawn tih hre reng ang che u a rawn ti ta a. Mi fel kan ni emaw, misual kan ni emaw, rorelna chu a la rawn thleng dawn tho ta a. Chutah chuan amaherawh chu vawinia kan zirlai bikah chuan chapona, chapo uanna atanga tluk chhiatna tih a nih vangin hei kan chapona avang te heng ang a tha zawng chu a mit tha mi tha chu rorel hunah chuan Pathian lama seng luh tur chu a ni tho nain amaherawh chu keini tun huna la awm mek a te pawh hi nakina rorelna la hmachhawn ve tur kan nih tho avangin i tuna kan hun neih ang hi kan hman that a pawimawh em em in ka hria a. I chulai chuan a chhe lo zawnga kan hman thiam a ngai nih chu maw e kan hun hman dan tur te i khang tiang i kan thil tih tur hrim hrim Pathian hnena kan inkawl tir tlat chuan Belshazzar-a te anga khang tianga i engtin nge kan tih ang Belshazzar-a te ang ema kan nih loh aw khalai kha chu sawi tha lawk mai teh ang. A pai lo. Chutah chuan kan chungah Pathianin ro a la rel ngei dawn a ni tih hi hre chunga kan nitin hun hman a pawimawhin ka hria. Amaherawh chu hlau tu, hlau chunga hun hmang ni lovin Pathian hmangaih chunga hun hman kha kan zir a ngai viauin ka hria. Chulai chu kei ka sawi ka duh tawk ni mai rawh se. Helai a tawp kan dawn kan hnaih la a tawp lam kan hnaih dawn anga i sawi duh te kan nei anih chuan lo i inring ta ila. Helai hi kan sawi lawk ka duh chu Belshazzar kha Pathian hriatna nei leh a duh zawng ti tura remchanna vawi tam tak pek a ni a, a ti a ni. Belshazzar kha a pu kha pek a ni a, a pu Nebuchadnezzar-a vantlang zing atang hnawh chhuah a nih pawh a hmu a ti a ni. Mithian kan sawi ang khan Belshazzar kha hun tam tak pek a ni a, a pu a thil tih dik loh vangin vantlang zingah hnawh chhuah a ni a, ramsa anga mi a kan ti mai ang chu. Mi a ang a mi a angin a awm a, ransa angin a awm a, a a nih ber chu. Khang ang zawng zawng pawh kha kan zirlai hian i Belshazzar hian a hmu a ti a ni. Chuan Lal chapo tak hnen atanga chapo uanpui ropuina chu a petuin a chhuhsak leh pawh a hmu bawk a, a ti. Awmzia chu, khan a pu Nebuchadnezzar kha chapo tak a ni a, mahse kha a chapona kha Pathianin a chhuhsak a, a chapona ta kha Pathianin a dah thla a ni tih kha Nebuchadnezzar-a hian a hmu bawk a ni, a ti a ni. A lalram atanga lal ber hnawh chhuah a ni a, ram hnuai ramsa zinga chentir a nih dan te a hmu bawk a. Mahse Belshazzar-a'n hlimhlawp leh mahni nawmna a um mah hlimhlawp umna a ngainat tlat avangin a a theihnghilh loh tur zirlai chu zir chhuak lovin Nebuchadnezzar chunga hremna thlentirtu sual chu a ti ve zel a a ti a ni chu Belshazzar-a khan maw? Khawngaihna avanga remchanna pek te pawh a bawh bo mai mai a, thutak a hriat theih nan a ban phak a awm hun tha chu engmah lova a liam tir ta a ni, a ti a ni. Chuvang chuan khang ang naw chin a ka sawi ang khan khang ang zawng zawng a pu tang khan zir tur tam tak a hmu a, lo hre vek tawh a, amah chu ngai pawimawh duh lova. I a pu kha chuan harsatna tam tak a tawk a, Nebuchadnezzar kha chuan. Mahse Pathian thu leh Pathian kha a zah avangin a inlam let a, i chhandam a ni a ni. Mahse, hun tha a neih kha ni chuan hmang thiam takin a hmang ral a ni. Mahse, khang zawng zawng kha Nebuk Belshazzar-a hian a hre vek chungin a inlam let duh ve lo va. Chapona leh uanna in a khat a, chu chuan Pathian ngeng a chhun a, i ani chu a i rapthlak taka tihhlum a ni ta a ni tih kan zirlai hian min hrilh a ni. Chutah chuan kan sawi duh zawk kha chu lo inring ula, i kan nunah hian vawi tam tak I Pathian hian warning pawh min pe ve thin a ni, mihring te hi. Vaukhana thu tam tak pawh min pe thin kan nunah hian. Tin, kan thenawm te, tuna Belshazzar-a te ang hian kan pu atang te, kan pi atang te, kan chhung atang, kan thenawm khawveng leh kan chhehvela cheng te atangin i Pathian thil tih theihna leh Pathian ruahmanna tam tak hi kan hmu thin ang ka ring, keimahni nun mai lo ah pawh. Chuvang chuan heng I khawvela kan hriat leh kan hmuh, kan mit tina kan kan mit leh kan bengina a hriat te atanga thil tam tak kan zir tur te hi i ha u, tun atang chuan enge ngawih liam pui lovin maw ho lam taka i hun liam tir lovin in en let nan hmang ta ila, chuvang chuan in en let nan hmang ta ila ka nunah hian enge zir tur ka nei, enge ka insiam that ngai tih hi i kan nuna Pathianin Min kaihhruai tawhna teh min enkawl tawnna atang te hian in en letna chang hre ta ila. I Belshazzar anga awm lovin i Nebuchadnezzar ang a nung nung tur hian kan nun te i buatsaih ang u tih lai kha kan sawi duh a ni. Aw, tunkar chawlhni zirlai atanga kan zir atanga ka rilrua lo lang leh kan zirlai ni bawk chu thil thil sual tih chungah hremna hlen nghal mai a nih thin loh avangin mihring fate thinlung chu thil sual ti turin a lo ngam a lo ngam pa thin. a ti a ni. Mahse, tunah thil sual kan tih a hremna lo thleng nghalin tawk nghal lo dawn pawh ni ila, Bible vek chuan, Ka rilruah chuan Pathianin mi fel leh mi sualte ro pawh a rel ang, thil tinreng atan hun a awm si a, ka ti a, tiin a lo ti ve bawk a ni. Babulon khaw ropui tak tlawm atang khan mihringte chapona leh thil sual kan tih te hi chawp leh chilhin rawn thleng nghal lo mah se, Pathianin kan chungah ro a la rel dawn a, misualte chungah hremna chu a la thleng ngei dawn a ni tih chiang takin kan hmu a. Babulon ram ropui tak kha a aia ram te zawk Khan an rawn hnih a, mit khap kar lovah tih chhiatna awm ta a ni. Chuvangin chapona, inngaihtlawm theih lohna hi Pathian hnen atanga hmelma nihna leh boralna, chhiatna tawpkhawk min thlentu a ni tih hi a chiang em em mai a. Tun hunah hianin keini pawhin, ringtute pawhin Babylon ram hruaitu ang leh lal ang khanin Pathian suichhiatna a ual pauin langsarin kan ti lo a ni maithei. Amaherawh chu Kohhrana kan rawngbawlpuite, Kan member puite, kan unaute ngaihdam theih lohna leh chapona khatiang kan neih kha sualna tho a ni. Chuvangin tun hi hun tha a ni a, Babulon ram ropui tak hruaitu Belshazzar leh te anga ni chhiatna leh boralna kawng kan zawh hma hian tun hi Pathian hun tha min pek hi inlamlet nan hmang ila a tha hle in ka hria. Kha Babulon tluk chhan kha nawm chen an uar vang a nia tin an taksa kha Pathian temple a ni tih kha an hre lo a, an duh zawng zawng tih nan an hmang a, tin pathumna ah chuan Pathian dan kha an pawisa lo a ni tih a ni. Helaiah hianin khang hun laia Babulon mite kha ih eng nge an thupui ber chu i duh dun ei la naktukah i thi dawn a, chuvang chuan tha i tiang ang khan ti mai rawh tih kha an thupui ni tlat mai a ni. Tin helaiah hianin ih Medo Persia khan an rawn hual a ni tih kha an hre lo a ni lo, an hre reng a ni. Eng a khawp pawn lo hual mah se kum engmaw zat daih tur kha ei leh in an nei sa a ni. Chumi vang chuan an thla phang lo a, ih ziaktu pakhat phei chuanin engtinge tih tih chuanin buhfai bek ten an vawm an ti a ni. Khang Medo Persia ho kha maw chuti khawp chuan an thla phang lo a ni. Ih helaia Lalberin a khatianga Medo Persian an hual tih hre reng chung pawn engvang nge khatah khan ruai a la ṭheh fo an tih kha ih nawm chen an duh vang te nen tin an thla phan loh vang a ni a, tin bakah khang lai khan ih engemaw kut pakhat kut pawimawh deuh mai an neih vang te pawh a niang an ti a ni. Chungte avang chuan kha ruai khat ih hlim hlawp kha la bawl an ni a, chutah chuan an rin loh deuh maiin ih Enge chhiatna an chunga rawn thleng ta a ni. Kan zirlaina min zir chhuah tir a tum a chu i mihring te hi mihring kan nih chhung hian mihring nunah hian chapona leh uanna hi nasa takin a bet a. Amaherawh chu chu chapo leh uanna chuan mihring nun a tihchhiat theih zia kan zirlai atang khan kan zir chhuah chiang taka kan zir chhuah theih a ni. Chuvang chuan kan zirlaiah pawh khan chapona leh uanna atanga chhiatna tih a ni a. Chuvang chuan chapona leh uanna khan lal ropui tak Belshazzar-a a nun a tihchhiat sak a. Kha Babulon lalram ropui tak mai kha chapona leh uanna avangin a tlukchhiat phah ta a ni. Chuvang chuan kan nuna chapona leh uanna hian chhiatna min thlen thei a, thihna min thlen thei a. Harsatna tam tak kan chungah a thlen thei ni. Chuvang chuan chatuana Isua Krista'n min tlan tawhna hi he chapona leh uanna hi avang hian kan chang lo thei a, min tlan tawh min Isua Krista'n min tlan tawhna hi keimahni hian kan bawhchhe leh thei ni tih hi inhre thar ta ila. Chuvang chuan i chatuana kan nun theih nan chapo leh uanna ta hi ho u inthiar filim ang u tih kha tun kan zirlaiin a min zir chhuah tir atan ni se a tha awm e.